Lai Autonomous District Council INC le ZPM ten Sarkarin Trom Siam Tumin ma an lamek Tunkar thole ni December ni kuwa LADC in than puya vote la te chierzo ani nuwa MNF chuan seat la tamberin bial som ni panga tangin bial riat la in Congress chuan bial sari la in ZPM in bial ruk an la a BJP le Independent ten bial ni veve an labok party mala sarkar na siam thai an omlo awangin sarkarin trom siam turin political party ten ma an langala malakna kalmek kara Nimin Khan Lai District Congress Committee chuan MNF nen in than ma atanga thodun na an lo siam to chu chuchatin MNF chu sarkar siam pui tura ZPM lam thurwal pui tuma le Congress member thlema an pu ani heti lai hian Congress le ZPM chuan district level a in biakna thui tak an kalpui to ania hriat ani a alan dan chuan Congress member pusingun lian chunga kai hroina hnuaya LADC a Congress le ZPM sarkar in trom apian rin ani a district level a in biakna hi general headquarters lama party pahnih te pompuina nga mek ni in Vain Khan ZPM hroi tu te longtlaya sarkar din dan tur boi puya kal te chuan longtlai chu asanin aizol an pana hunrem chang masabera ZPM hroi tu te hian chief minister an mudon nia hriat ani party pahnih te anin rem tluan tling thei ani chuan an hroi tu tur thlangin governor hnena sarkar na an siam thei thu an thlen hnuwa LADC a sarkar thar apiang don ani